ole clear tu te kalau lom le vek chewa thung chu ma chuanin hei tun lai news in ang lo pui pui kan hre chho nu ko renga ni chuan tukin zing lampang mo kha khanin ani zana po khan ani ya nimin lampanga khan silong lama shil ho om tak mai adar thut maya virus thar ani an ring ti te training covid virus ani ang tia aron post chiam kha whatsapp group profile khan in facebook thengin atam maya chu chu thil ni dan kan clear chiang dora atam zokina mo aron soi angkha ani lem lo ani ti te pokan clear chiang dor ani chumi ma in hemi whatsapp group a aron post sang sang hi kan clear photanga naron soi den maya viral savia wani he kan share photang film khurang o silong lampang sai ta tu ma lo jin ri su hei reporter on oma sipei omna lama tangin veira sengber nge an la hre thei lo an khuwa sika dar karli atanga dar karli vela dar kar ni atanga dar karli vela thi pui tlang puya IC wa da ngal ngai anom nual bok zin vei vak tuminom chuan zin ri lo tur hriat tir hin ni Assam regiment center silong po curfew an puang to boka ni chin deuh khan silong lama ka thian te ka zuk ko la tak tak ani hanon ti bok film khur leang u ti teron soi chiam maya chon helai pakhatai facebook lampanga hianin hei hi thu dikani tuna hian training center a kana te training me ka ni min pia atang khan an quarantine vek mi som thum don an training pui mi pahni manipur lam mi an boral to a ama sa jok boral ma sa jok phei chu hritlang khosik an ti ringota a hnu lok ti mai ila manipur lam mi thau a boral le a namdang ICU wa anom mek boka mizo pahni podam doi ina tuna anom mek ma se symptom ala lang lo film khurangai ti ten whatsapp group phang phanga hianin aron post na sakhop maya chon he thalak te po hi anon ta lang kha ni ya heng po ri se hei hi thil ni dan dik tak wakan thlir chiang do na ni ya tuna an soyang hi alo ni mi puite abik takin mi zo mi puite heting enge mo kan han ria kan han ri hluaya thil dik tok lo om thayanga ti han ngai tua han ngoi phot ang chi te hi kan har sat nge ti tur hianin ma kan ri khal phong phong thina tam takin an lau thong wat thin bokani chu chu thil ni dan karen chianga nga uluk tak khal lo ngai tharo tun na ya silonga ripui rilom tak alian thute kan ria anga tun la ya communication in thil in riat pote all sam to whatsapp ale social media thang thanga adar chak maya hemi tuna silonga rileng an soi tung chang hi toite in han soi fi ela enge ni eng thil nge in la omem ti te hi tun nai maya khanin mi sipai lampang Agnivir tennis anti mai Assam regiment mi Shillong center mi mipa ni anthi hei hi meningococcal bacterial infection hemi wanga thi ni hriat an ni chuan mi somni pariat dang te kha na en thla military hospital an da chuanin an nat dan te po kha khatiang deuh khanin an hria in sarkar thuni tu te pon rang takin ma an la chuan mi dang ni roi chu an thi bel to lo ni hriat ani chuan heta anrin helber meningococcal disease anti hi enge di chuanin hei hi bacteria ni wala virus ani lo bacteria ni ti kha report ila ming chu Nigeria meningitis ani meningitis kan hei hian siam meningitis ti chu hei kan thuak hian tuam tu har aneya khami kha alo vung thin ani chuan kha nin thuak vung te le heta ta spinal cord te poka khoya chuan hei hian in thisana lu chuan in thisana kha infection siama septicemia kan ti te poka asiam theya khatiang te thlen khan chuan in alom chuan in anat na hi alang chuak thoi thina alan chuan tlang pui chu khosik lo om deuh thuta khosik sang takte chuan lu te lo na an luaka tinan taksa bol te lo om theya chuan hei an ngong te po khong do plat thin kha meningitis lan chudan bakhat ani chuan anti engkai nge ti chuanin hei mi hring in hnai kan chil atang hian ani ber ta ni ani chuanin mi hring cheng ho khanin an kai du bi ka chuan khu atang te
khu atanga chilper tuan in fo tang te pon yang chu hei hi na da hlom tak ni ma sila antibiotic manga enkol thei ani a chuanin vaccine te po hi om thina chuanin enge engtia invent tur nge ti chuanin kha covid kan hrianga covid tun tum hi virus ni lo wangin covid nen khan ngai pol tur ani lova amero chu a invent nei chu angai reng thawani kutsil sabon nena fai taka kutsil te chuan kan khu emo kan ha cheu ma chuanin romal nen te tia in hup tur ani chuanin mipui tamna hmuna tiang te khanin kan kalani chuanin lo thelewa kan kalani chuanin face mask te fo tur ani chuan kho sik deuh thut te luna ni chada kan soyang te ka kan nei chuanin doctor panbat tur ani chuanin engtin nge kan in kai ti chuan ni chada kan soyang khan khu ha chiao in hei cigarette in man trom thil in thil khoi trom ani be chu hei hostel anga te chuan ni chada kan soy army camp tianga te khanin in kai chon kha all big ani a chan chu mi hring ka ti khan cheng khoma bathroom te ti khanin enge room khan mi hring te pon cheng tama room khata mi hring tam tak te in khata te tang khanin ventilation te kha a thalawa yang khanin na thik kha in kai chon all big ani ni che ta kan soyang khan meningitis a thlen kan ti kha khami kan thuak tuam tu khami har kha awunga kha khanin che da kan soi symptom te kha lang chuaka kho sik sang tak luna em ei ngong po che theilo luak in mit po en theilo na in ngai to ta po boy thei chuan vuna te po vun te po lo dol dang theya tin alo sen deuh triak thei boka tin hei hritlang om na kan tiang chi te covid 19 kan tiang chaka chu in kai chon kha all a henat na meningococcal meningitis kan ti hi la om viau ma sela virus ang khanin in kai chon ka ala om lova in kai chong tu chuanin mi hring ta po om rei ve ngai nge in nai chil rei ve do anga ya hetia khola ya in kalpel thuak emo tia kha chuanin in kai kha harani chuan tuna kan ngai thla ka khanin a begin hei virus ang chi phei chu pandemic kan tiang chi phei chu kan hret chiang viau to in karinga covid 19 da tang khanin enganga invent thei nge ani ti te mo taksa en kol dan tur te pokan shebel lui poinari no mani chon turam hi virus ani covid 19 lengle emni ti te hriat tur kha om hal chuk zel maya bacteria ani virus ani lawani ti kha kan hre chhole zel ani ti nga hianin a lo om theyang bera mo soi hi kan ching thina hing te po hi kan sim tlan te po hi that viewri no mani mi zo te hian in a big takin hetiang engamo kan han hria mo soi ri hluaya tam takin an lo hlawan lo mu thei lo pha thina ni kan me hriat te mo silong lampang mi te po han biaula tam tak chuanin an soyang chu ni lem lo ni lo ti ngei pori no ma chuan hei tur me te po kan hre chiang chhawa invent dan thlengin ti han kan hret chiang chhole ani khang te po kha ril ruwa kan hriat kar te po poimo viawani covid 19 kan film khur ang reng khan kan film khur ero angai amaro chu virus ni no bacteria ni na tho dan te khatiang kha kan hre chiang viau turanga ita ila film khur ero angai amaro chu hlom theng bera soi ngal chiam zel ero hi chu isim hramau anin septicemia ta pokan soya thisena lu chuan dat na hrikha septicemia kan ti kha a thlen theya septicemia chungchang video ta pokan siam to du chuan en thenga septicemia hianin a hlom na chu bp te ti hiama tin he ta kan tak sape rang khanin bacteria tamawang khan kalte thinte lungte khat aju ti chetheya chuan shock kan ti mai te po kha asiam theini chuanin en kol poimo chu anat daka hrechuak ma ila chuan antibiotic chak tak nen dam doina en kolila ka ti ni kha chuanin adam ma ni antibiotic a po a chiu chi ceftriaxone te mo meropenem te mo ka tiang antibiotic chak taka kan en kol wat khan chuanin a hla om lo ani
poi mo khop maya tu na kan ngai thla ka kha pori se kan ril ro kan hre ta na thra ka ti chu abik takin hemi zote he covid 19 ti te emo mo thitlang hetiang hrileng tlang hrileng kan tiang chi chu om deuh reng maya hetiang chi soinep mo tum hrim ang chi te kan om thua maya tinan phim khurangai leng le ani chu kan buai don ani tia thata kan ron soyang chi te poi hi then khat hianin mo ani lo zong hianin la pa ke chu enga ma ka ngai lo ho em mai invent dan ka hre em tia phim khur dan turon soi po han zom lo mai ang chi te kanom le thlu zel mai heng te po hi tha chuang mi lo ani ti ka hre ta ngai ani amaro chu aron soya mo war hre ta ron soya lo buai ngal chung ang chi hi thalo le zol mai thei a le lo lo om ti hi atun nai maya khanin mi sipai lampang Agnivir tennis anti mai Assam regiment as mi Shillong Center mi mipa ni anthi hi meningococcal bacterial infection hemi wanga thi ni hriat an ni chuan mi somni pariat dang te kha na en thla military hospital an da chuanin an na dan te pok kha khatiang deuh khanin an hria in sarkar thuni tu te pon rang takin ma an la chuan mi dang ni roi chu an thi bel to lo ni hriat ani chuan heta an rin helber meningococcal disease anti hi enge di chuanin hi bacteria ni wala virus ani lo bacteria ni ti kha report ila ming chu Nigeria meningitis ani meningitis kan hian siam meningitis ti chu kan thuak hian tuam tu har aneya khami kha alo vung thin ani chuan kha nin thuak vung te le heta ta spinal cord te po ka khoya chuan hian in thisana lu chuan in thisana kha infection siama septicemia kan ti te po kha asiam theya khatiang te thlen khan chuan in alom em chuan in anat na hi alang chuak thoi thina alan chuan tlang pui chu khosik lo om deuh thuta khosik sang takte chuan lu te lo na an luaka tinan taksa bol te lo om theya chuan an ngong te po khong do tlat thin kha meningitis lan chudan bakhat ani chuan anti engkai nge ti chuanin mi hring in nai kan chil atang hian ani ber ta ni ani chuanin mi hring cheng ho khanin an kai du bi ka chuan khu atang chil per chuan in fo atang te pon yang chu hi na da om tak ni ma sila antibiotic manga enkol thei ani chuanin vaccine te po hi om thina chuanin enge engti inventur nge ti chuanin kha covid kan hrianga covid tum hi virus ani lo wangin covid nen khan ngai pol tur ani lova amero chu a invent nei chu angai reng thawani kutsil sabon nena faita ka kutsil te chuan kan khu emo kan ha cheu ma chuanin romal nen te tia in hup tur ani chuanin mipui tamna hmuna yang ta khanin kan kalani chuanin lo thelewa kan kalani chuanin face mask te vo tur ani chuan khosik deuh thut te luna ni chada kan soyang te ka kan nei chuanin doctor panbat tur ani chuanin engtin nge kan inkai ti chuan ni chada kan soyang khan khu ha chiao in cigarette in man trom thil in thil khoi trom ani me chu hostel anga te chuan ni chada kan army camp tianga te khanin chiang viawin ka hria heng pawni se tun tuma video kan ron ti zeu chan hi chu mo tam takin kan lo hlau viau thina chiang reng ani awan hlom em ke chu ka hlau tlat mai han ti te soi tu tam tak om khati ang kha nei kan ang hre chianga mo thil hriat chi dangai lo ni lem lo wani invent thai ani kan film khur chuanin kan pumpel lai thai ani ti kha tuna khana chiang view maya lo hlau viau kha ngai lem lo wani pawni se mizorama tianga wang hian kan buai chho lo tura po ngai tai la covid 19 khanin kan ne in ne viau tho ka ring ani ke pon chu wang chuanin khatianga han buai le nuai ngai lo tur khanin invent masak thet kha ha dam thlak don ani pawni se
lo vak lo ani ti kha kha kan ngai tha zo chi ani comment la ma khan in hmu dan lo soi ve la shim shim do ne a